Nai ka thian te an lo leng a, laia kawr var ha birthday hi nia min a nia vawiinah kan lawm dawn a hei chocolate te rawn dil a ka pek man a Oi awm loh keimah present a ka pe anih chuanin bill pan nih tawh in ni ve em Kan inthen min a aw chu va hlim si ve a present a dawng tha lutuk a chuvang a ni anih leh Nang bill pahnih tur aw, tuni class a nei em? A nei ve. School ah, in school ah mi? Aw e, engzah nge i nei? Nang in bill pahnih in la rei tawh em? Vawiinah thla thum kan nei a. Thla thum maw? E, a rei tawh si. A ni le, tunai nang teh eng ang bill eng ang nge i bill pah i duh mipa i duh ang lo teh teh? Ah, tih maw i duh a? Dak rawh, ka sawi thiam lo. Tu maw ka lak dawn? Nangmah ka lak dawn che. Fel hei min hre thiam tu khan tiang vel khan ni mai. Hei englo vela in hre thiam na ah englo vel ah. Tute tuna mi nge i nu awi em? Aha aha ziah mai lo. Mizo nge? Aw Mizo nge. Nang teh Mizo nge duh eng lam nge duh? A theih theih khan mai mahse Mizo hi. Ah Mizo tha a ni le i khawi rama kan len chak ber theih vek. Nang teh Brazil. Kei chu vanram kal ka chak ber a ni le. A van ramah chuan duh nuna kal thei lo ru. A ni le maw eng ni nge in chak ber? Eng ni nge eng ni nge in chak ber? Flight attendant. Ni chuan i nih i thil chak chu i nih theih i ring em? Nang teh i ring em? Ring maw? Eh a nih chu tha. Nia ani hi is mi baby te an dah a ani hi Amy tiraw? Ai Machalete. Maw? Machalete. Machalete. Tu maw? Ok dada kha keipawh ka hre chiang tawh bik la mi mi tik ta pui rawh i post tu ami hei hi edit ve phawt a i cut zeuh zeuh ang cut zeuh zeuh Cut dawn e ni lo e a than lai chu kha maw i a video te kha in lo en sak thin dawn nia in lo like sak thin anga chuan hemi hi video in hmuh chuan in lo comment anga a comment na tu piang kha in video pakhat kha sial tawk in kan siam sak ang cheu hei tunah hian an hmanhmawh ve bawk sia kan kawm deuh lawk a nih kha chuni i kum engzat na tur nge Kum 13 ka hmang na tur. 13 maw? 30 tur i ti maw kha tia? Oi awm lo 13. A hmel hi kum 30 hmel. 13 nih tawh vang mai kum 30 ka ni. Nang. 14. 14. 13 14 a ka ve tho mai. Ani le tuni khawiah nge kan tum? Inah kan haw dawn chiah. Engzat nge chocolate dawn? Pathum. Pathum maw? Eng nge dawn a lo hmu ve lo hei. Chocolate dawn kha. Hei le. Hei le. Kha chu kha maw? Aw. Khu dang te kha. Aw aw hei. Ka thianpa puian sana leh hei sana tha deuh leh lollipop pathum min pe. I lawm em? Lawm lutuk ka lawm em? Ka lawm ve miah lo. Ka dawng ve lo. Ni leh video ah hianin chocolate i dut ring em? Ring lo lutuk zawk. Nang ring em? Nang. Ai. Hei chocolate an dawng dawn lo chuvang chuan ka thei aw. Chocolate kei chu video chocolate ka sem dawn. Chuanin. Sem dawn chuan min pe ve nghal. Dik chiah. Chu min vo sa nih chu. Ani leh khawi vengah khawi vengah in awm. Ka han G group ah vengah F group ah. Bazar khan awm lo mi ta khan. Kan sun daih tawh. Eh. A sun daih tawh nih chu. Mahse lal chhungkaw vengah an awm mai thei. Ni leh lal pamawna hi i ngai em? A ngai ve tho. Ngai ve tho. A thau in ti em? A cher tawh awm em mai tun te chu. Ni. A pangai lawm. Pangai maw? Aw Isaac a pawh tel ve ni ni amah hi i naupang hat thul tuk mai ni maw? Ani leh maw zawhna pakhat che aw. I eng nge chhang ru. Sui si lo. Engmah min Ka zawh lo. zawhna chu Zawhna pakhat chu an tih ho. Zawhna pakhat i tih sawi ngai lo. Chumi zawhna pakhat ka tih chu a zawhna alawm. A awm ang lo e. Chang tha khawp mai. Tunlai hi in van like ngai lo ve tuk tuk a. E ka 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 awm. Ka video te ka post a ka lak te ha min lo. Eh, kan in follow. Tok to tok to. Mo TikTok ah in Ka follow lam lo ve mi. si ai. Ani chu kan kan in kan ngei a. Min min lo follow bro. Min follow re re ni. Dan ang pawh hre lo hre lo pui chuan. Dan ang hre lei nem. Ni le hei tunah an haw dawn a. Aw inah khawi ni le khawi happy birthday che bai le khawi vei kawr aw tikhan dam reng la dam len ding che chuan thang thang ve rawh thang ve rawh.